Awle, Mabiaka thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Sal tlangval phuba lakna, bung sawmhnihna, ziaktu Laltena Khiangte. Lal inchhunga mit zawng zawng Kapa te chunga a fuk thup lai chuan Lalpa chuan, Tuilian khua inchhal te hi Maupui tuiliak in lo ni zawk reng lo maw? an ti bul tawng mai a. Kapa chuan, Lalpa, khawi khaw tuiliak pawh lo ni ta ila, enge lem chuang le? an ti let ve sak a. A mit chuan an zinga awm ve Pasaltha Challiana chu a hre na meuh mai. Pasaltha Chungliana chu rawn tawng zui nghalin, Tlangval, i tawng ka chhuak kha fimkhur ang che. Awl tein lu a hloh theih ngai a nia, a rawn ti rum nghal al a. An boruak chu a rit sawt kher mai. Lalpa chuan Pasaltha Challiana chu an mit mai a. Ani chuan a lu lo thin pahin, Hei chu a ni lo, an ti sap a. An boruak chu hrilhfiah chawp an ngai ta lo chiang hle mai. Chutah Lalpa bawk chuan, Engvanga ka khua rawn dai lut nge in nih? a han ti leh a. Kapa chuan, Khualpang zin satliah mai kan ni e. Buaina siam tum lah kan ni lo, tiin a han chhang leh a. Chutah Pasaltha Chungliana bawk chu rawn tawng lehin, Maupuiin nih chu i pha lovah a rin lut phawt mai ang aw, a rawn ti a. Kapa chuan, I duh a hnu, ka tan danglamna a awm lo ve, a lo ti bung ve nghat a. Nangni nen hian buaina kan nei lo. Min mikhual ser ta a nih leh a zan a zan pawhin kan chhuak mai ta lawng, an ti zui zat a. Pasaltha Chungliana chuan, Chuti maia awlsam chu a ni hauh lovang. Pangngaw-ah khan kan pawhin khawi a ni, a rawn ti rum ul ta mai le. Pawn lam thawm atang chuan tlangval ho pawh chu an rawn pungkhawm tih hai rual a ni lo. Lalpa chuan, Pangngaw leh Saitum ngaw khu ka sir sawnna tur a ni a, ka mitmen chhung chuan tu kut thlak mah ka rem ti dawn hek lo. Keini Sailo Lalte lo chu in ral vek dawn. Keini hi kan inzar pharh tawlh tawlh thung ang a, kan thlazarna lo diptu chuan min hmachhawn a ngai zel bawk ang, a rawn ti ta hmiah hmiah mai. Kapa chuan thu mai a sawi fel theih a ni dawn lo tih chu a hmu chiang ta kher a mai a. A silai leh an sahmim an rawn ken luh lam chu a lo mitmei ru ralh ralh a. Pasaltha Challiana hmelah chuan pawi tihna hmel bak chhiar tur a awm lo va, tawngkam lah a rawn nei na hek lo. Remchang zawn pahin Kapa chuan, Lalpa, i thu leh hlaah hian sawi tur phei zawng ka nei lo. Mahse, mi ram valh chin pawng chhuh ngawt chu a dik hlel deuh ang, a han ti a. Chu kher chuan Lal chapo tak Lalsai Thangpuia ngeng chu a chhun fuh narawh e. A ze pangngai chu rawn chhuah zui nghalin a rawn ang nghal buan buan mai a. A duh chu a neih ngei tur thu te. Maupui an nih hrim hrim chuan a bul tanna atan an lu tan sak a hreh loh zia te chu a rawn phuh chhuak ta phiar phiar mai a. Anni ho chu hreng a tan tir ngei a tum zia a anpui lai chuan Kapa chu a dawk chhuak ta zawk mai. Lal inchhunga mite inrin hman hma chuan Banglai nghenga thu Lal fapa tilpawr rual vel a pa te rorel meng kar a lo thli thlai ve ran tu chu a zuan thut mai a. Lalpa chempui Banglai inthiat chu an pawt dawk zawk mai bawk a. A rang teh thut em a. Lal leh upa ho an rawn hawi meuh chuan Kapa chuan an Lal fapa nghawngah chempui chu lo chuk tuahin a lo tin fel der tawh mai le. Lal inchhunga mite thinrim ha chang thiala an rawn din chhuah suau lai chuan tuman che thawh hlek suh u, Kapa chuan a rawn ti vin nghal thawt mai a. Lal Sai Thangpuia thinrim lutuk mitmeng mitmeng chu a pawng zawr zawr thei hial a ni. Ka fapa kha a vunchhia pawh i ti pil a nih ngai chuan ka hlep ral rai ang che, a rawn ti thawt thawt mai a. Kapa chuan, I fapa nunna la tur hian min nawr lui suh, a lo ti let ve thak a. Lal inchhung thawm avang chuan tlangval pathum hi Lal kawngka ah chuan an rawn lang nghal thawt mai bawk a. Lalpa chuan a pasal tha te leh tlangval te chu a khap lo thei ta lo. Kapa chuan, Hranga! Kan ralthuam kha, an ti sap a. Anni pawh chuan an ralthuam te chu an khawm nghal zat a. Chutah Kapa vek chuan, Valte, hlau reng reng suh aw. I pa hian min nawr lui a nih loh zawngin Lal thisen kai kut kan thlak ngai lo ve, a han ti dam dap a. Lal Saithangpuia chuan thinrim thinrim luat vanga aw sai dawt dawtin, Naupang ni lovin a pa hi min han hmachhawn ta che, a rawn ti leh thawt thawt a. Pasal tha Challiana pawh chuan Kapa chu Pangoa khan a awm ve ngei tih zawng a chiang khawp mai. A chet dan pawh chu awm a tihpui hle a. Mahni sahim nan chet a thawh lo va nih chuan an lal leh pasal tha te hian hrengah khungin an lu pawh an tansak duh ngei dawn tih zawng a hre chiang bertu a ni. Mahse tunah chuan kut thawh ve tumna reng erawh a nei lo. Kapa chuan, Tihian inkhua hi kan chhuahsan ang. Mahni lu zuara min rawn um loh ka beisei e. Nangni khaw lakah hian buaina kan nei lo va, kan rawn nek hek lo che u. Chuti chunga min ral en duh a nih chuan in cho chhuah a ni ang, a an ti chang leh fak a. Hranga leh Chhinga chuan a hnung leh a hma lamah chuan rawn thawp zui nghal zaiin an fei chu an lek kawh ve ran mai a. An hmela zamna lang hlek lo chuan chhaih buai mai mai mi an ni lo tih chu a ti chiang viau a ni. Pasal tha Chungliana chuan, Tlangval, i tih loh tawp tur i ti a ni, tawp rawh, a rawn ti vawt raih a. Kapa chuan, Ti lo thei lova min siamtu chu nangni hi in ni. Min rawn um chhung chu in lal fapa hi ka hruai zel ang. Ka duh bak a pen turin min nawr lui tawh suh u. Ti rawh le, Valte, hlau hlek suh aw, i haw leh thuai dawn nia, tiin Lal in atang chuan an tawlh chhuak zui ta a. Lal tualah chuan meichher a lo eng fur tawh mai a, tlangval ho chu ralthuam nen an lo ther fur mai nen. Kapa te tan dam khawchhuah pawh chu thil huphurh awm tak a ni. An hnung chiah a rawn chhuak Pasaltha Chungliana chuan Lal luhka atang chuan pawr huara mai hian Tuman lo ti buai suh u, um zui bawk hek loh tur, a rawn ti a. Tlangval ho pawh chuan an khawdai ngul thu chu zawmin an lo kian dial dial a. Ka pate pawh chu kawtchhuah lam panin an tawlh thla zel a. Awlsam takin an kian san ta mai emaw an tih chu. Pasal tha tawn hriat ngah leh lungfing chin chuan ruahmanna a lo nei chawp chilh hman zawk hi a lo ni. Ka pate Lalmuala an tawlh liam chiah tihah chuan Pasaltha Chungliana chuan, Tlangval sawmhnihin tunah khur hnai kawr atangin raldan kawn a chhuah khalh ngei turin tlan nghal rawh u. Midang zawngin thawm hriat phak loh tawk atangin zui nghal bawk tur. Lal fapa kan kuta a awm hma loh chuan tuman chet thawh hlek loh tur tiin ruahmanna an siam zung zung a. Tlangval ho chu mahni ram chin chu ka vai bel tih tluk a bel an ni hlawm bawk a, an liam nghal ta zung zung mai. Chutah Pasaltha Chungliana chuan an meichher chu pakhat han la in sang taka lek chung hian Kapa te chu a zui nghal a. Zuk au lung lung in a meichher ken lohna lam pawh langsar taka phar chhuak du chung hian, Hei, Keimahin kan lal fapa rawn hruai haw turin ka rawn zui e, a han ti a. Kapa chuan a lo chhang lem lo va. Chu pasal tha huai sar zet mai chuan finrawl chhuahin daikhalh dan a zawng duh ngei ang tih chu Kapa chuan hrethiam phak tak ang mawle. Kapa chuan, Valte, ka tina dawn hauh lo che a nia, hlau hauh suh aw. Kan him nan hetia ka tih a ngai ta mai hi min hrethiam a niang chu. Nakinah i la hrethiam chhawm ve mai ang. Kal tawh rawh le. I pa pasal tha ten min rawn um chuan thisen a luang ngei dawn a ni. Kal tawh rawh le tiin Tlangpui fapa chu a thlah ta a. Tlangpui lal fapa pawhin chu pasal tha chuan a tina dawn lo tih a hria a ni ve chek ang. Hlauhna teh vak a nei bik lo va. Ka pan a thlah hnu pawh chuan kawtchhuah lungdawh tual zau laiah chuan ding tauhin ka pate tawlh liam lai chu a thlir zui ve reng a. Thlade tir eng dul ruih hnuaiah chuan reilo te ah hmuh phak lova an liam takah zawng amah rawn kotu pasal tha Chungliana lam chu muang changin a pan zui ve ta a. Kapa chuan tlangdung kawngah hian tlan phawt ila. Kawr kan kan hnuah min rawn um an awm leh awm loh kan ngaichang a niang chu. Ral uma min rawn um a nih ngat zawngin chengrang kan au tir a tul tawh ngei ang tih pah chuan amah chuan hma hruaiin kawngfaiah chuan an liam ta puat puat a. Chika te nen chuan an inhloh thak thei awm mang e. An boruak tawn hi an rawn hre ve dawn der mai si lova tiin a rilru a rawn luh zawk mai a. Zing varṭiana khaw chhuahsan tur ngawtin an lo beisei dawn si tak a le. Hranga chuan kal hlawk hlawk pah hian, Chika te kha khawiah tak awm ang maw? a rawn ti ve sap mai reng a. Kapa chuan, Kan hunin a zir rih lo em a, khaw hawi remna chin kan thlen hma zawngin hma lam i pan phawt mai ang, a han ti a. Tlangdung zawh zela eng emaw chen an tlan hnu chuan ruam an lut dawn tih hriat taka tlangdung chep lai atanga awih pang pera an tla thla tur chiah chu an hma lam atang chuan che tawh suh u tih thawm a rawn chhuak ta tlat mai le. Kapa te pawh chu thingbul remchang belin an thu hniam nghal zat bawk a. Engtin nge an lo tlak khalh theih mai chu mak an ti kher mai. Ram chin hre bel tan chuan chu chu thil mak erawh a ni hauh lo thung. An kalna tlangdung inkhawh kual helai rawn chhuak tur hi kawr dungah hnuk hnai tein a pawh theih tlat a ni. Chung zawng zawng hre chiang tak chung chuan Pasaltha Challiana'n hma a rawn hruai a ni reng a. Awngai bawk chuan, Tlangpui Pasaltha Challiana ka ni e. In hriam te dahin rawn chhuak ula, thisen a luang lovang, a rawn ti fiah fak mai a. Kapa te lam atang chuan thawm a awm zui mai lo. Kapa chuan, Engzat nge an nih ang? Mual leh lamah an tawlh liam thei mai angem tih te chu a rilru ah a rawn lut zut zut mai a. Tunah thutlukna siam a ngai tawh si. Chutih lai chuan Pasaltha Challiana bawk chuan, Hual beh vek in ni tawh. At so duh suh u. Tunah rawn chhuak rawh u, in him ang, a rawn ti leh a. An hnung lamah pawh meichher nen thawm an rawn nei tan ta tlat mai le. Tunah Satinkapa chuan thutlukna a siam a ngai. Chu chu a thianten an nghak mek a ni. Chi ka ngaihtuah chhuak zawkin beiseina bangbo ang reng tak chu umin, Aw le, kan rawn pen chhuak dawn e, a'n ti thum ve dat mai a. Kan lamah thalin thlah lovang tih engtin nge ka hriat thei ang, a'n tih chhunzawm zat a. Pasaltha Challiana chuan, Pasaltha in a sawi chu a hlen mai thin, a rawn ti vawt leh raih a. Pasaltha Challiana chuan rawn hnaih chilhin an nem bawk rawp rawp a. Kapa beng bulah chuan, Thu awih takin awm la, chu chu in tan a tha ang, an ti sap a. Tlangval ho chu phuar turin an ti zui nghal that that a. Tuman kut thlak zui loh tur. Kan Lalpa hnenah him takin kan thlen ang, a han ti a. Ani hian an Lalpa hmalakna hi tha a ti lo tak zet a, kut thawh pawh a tum lo reng a. Mahse, khur hnai kawr atanga an tlan khalh chuan an chhuah khalh ngei ngei dawn tih chu a chian em avangin hma a rawn hruai ta zawk a ni. Kapa te hi khua nun a la hualna deuh nge? Tun maiah chuan Pasaltha Challiana thlazar hnuaiah an pang chu a la him ta rih a. Kal an han inpeih takah chuan an hnung atanga rawn zuitu tlangpui val rual pawh an rawn thleng ve nghal mai a. Ngui barin khaw lamah bawk chuan an chhawm haw leh ta a. Laltuala meichher sawm lai mai an chhit hual eng pup maiah chuan Kapa te pathum chu kut hnung khirin an ding ta ran a. Lal in atang chuan Pasaltha Chungliana pawh chu a rawn pen chhuak chat chat a. A mitmeng chuan lainatna a pai tel lo tih chu meichher engah pawh chuan a hriat hliah hliah a ni. Kailawn atanga hnai ber tlangval silai chu han pawh thlak sakin Kapa te chu a rawn pan cheu cheu mai a. Engmah pawh sawi lo hian Kapa tukhum lam atang chuan silai kawm chuan a'n chhu chawrh mai a. Kapa pawh chu a thingthi nghal hnawk mai. A tukhum leh bek lama rawn ri leh rawn ri leh chawrh chawrh chu chiang lo ruai chuan a la hre na a. A taksa chakna chuan a daih rei lo kher mai. Hranga te pawh chu tlangpui Laltualah chuan an vial ngawl ngawl mai bawk a. Chutih lai chuan Lalsai Thangpuia chu rawn pen chhuakin. Hmai zangthal hu hian Kapa te tlusawp nuaih lamah chuan chil an chhak thawt thawt a. A tlangval te chu han melh kualin fakna thu an chhak chhuak a. Pasaltha Challiana chu Kapa silai hum chungin a rawn pen chhuak a. Lalpa chuan lu lei bur chung hian, Ka pasaltha te, in tuan a tha na rawh e. Khual vak vai mai mai laka chet dan tur awm reng a ni e, tiin Pasaltha Challiana chu hmun an kian zui nghal a. Ani chuan an chet dan tlangpui chu an sawi nghal zar zar a. Sailo Lal, Lal Saithangpuia ro, Lal Saithangpuia ropui zual zel se, heng mite nunna hi i kutah a awm e, tiin a thusawi chu an ti tawp a. Chu tawngkam chuan Lal Saithangpuia chapona chu a chhawm alh tha kher mai. Keini Sailo Lal ziding, ni leh thla kara leng hian thi leh dam karah ni tlak hnuin thutlukna kan siam ngai lo ve. Ka tlangval te khan rip chhungah khung ula, in lo mitmei zui dawn nia. Ka pasal tha ten ka lal inah mawng rawn hung lut ang che u, tih leh inher vut a, lal inchhung pan chu a rual zui nghal a. Lalpa zu khawn chunga an rorel chu an ngaihsam tlang kher a mai. Kapa te chu ral ngaih dik takin an ngai vek hi a ni mai a, fiamthu thawh nan an hmang a ni ber e. Arpa chan chang tih taka tawng pawh a nuam a niang. Lulei bur a thle chungin ka taite a chempui a vautu kha chu ka chanpual a lum a ni. Lalpa ber pawh chuan a ti thum chhur chhur mai nen. Pasaltha Challiana chu ngawi ngalin a kun deuh lap mai a. Pasaltha Chungliana lukai tawh lam chuan kan pasaltha ral man thei chu hlauhna in a la um zui a va ni awm ve tiin a rawn nui khi vur mai a. Pasaltha Challiana chuan hlauhthu ah zawng hlau lo ve, awmze neih lamah zawk a ni an lo ti ve chhak a. A thusawi chuan a thawng deuh a nia nge Pasaltha Challiana chu an hawi nghal thap mai. Lalpa chuan, Chu, eng i tihna nge ni? a rawn ti bak hlur mai a. Pasaltha Challiana chuan, Kan mi man te hi an lu kan la mai thei reng a. Hmelma pawi khawia kan inngaih lai hian an ni lam lah in kan ti tih pawh hre hauh lovin keini lah chuan ral hneh tu lawm takin kan lo lawm thei a. An khua lah hian min ral phiar lo tih lah a chiang bawk si, a han ti bah deuh nak a. An thu a inhmu lo chho ta kher a mai. A khawdai ngul ten an a khawdai ngul ten an thlawp bawk nen Lalpa thinrimna chu khap daih rual a ni ta lo va. Pasaltha Challiana'n, Lalpa, i duh anga an chunga i rorel hi ka hnial hauh lo va. Maupui laka do lak i duh a nih pawhin ka thlawp e. Mahse, an pasal tha hnen atangin nun hlutna ka chhar tih zawng ka hria e. Hnehtu kan ni emaw, ni lo emaw, nunaute ka ngaihtuah vang a ni e, a han tih pawh chuan ka rorelna min thlawp thei lo tu hi ka mamawh nek lo ve. Do la ngam lo pasal tha chu engah teh vak nge lak tlak chuang ang ni. Ka tana i lo inpek tawhna leh i hnathawh te ka ngaihhlut avangin i nunna erawh ka zuah sak ang che. Chuti ni lo se zawng, rip chhungah hian ka khung ve ngei tur che a nia. Tunah la la hian ka khua hi i chhuahsan thei ang. I duh leh Maupui khua pawh chu va pan rawh. Ka pawi ti ther te lo ve, a rawn ti ta hmiah hmiah mai a. Chan tha chang inti taka lo deuh sawhtu, amah lo kai hruai thintu te, Pasaltha Chungliana leh Khauliana te hian an kumin a chal delh tawh avangin an tha a thum ve tawh tih hria a, Pasaltha Challiana chan mai thei dinhmunah an ding a ni tih hi an hrethiam hle a. An lalpa leh a khua leh tui hmangaih vanga tawng lo thlah chu ni sela a kawng a dang deuh tur hi a ni a. Mahse an hmel hmai leh tawngkam chu Pasaltha Challiana dengna bertu a ni si. Tichuan le, Lalpa lukai leh thinur tawngkam mai pawh chu minaran tan tawrh zawh rual ni hek lo. Pasaltha Challiana chuan a nupui fanaute nen thi leh thau pawla an lo sa kuak leh din tlangpui vangkhua chu lenghawn ar khuan hnu fe chuan bungbawr takin an chhuahsan lo thei ta lo va. A thinrimna leh chapona mu an hawlh keh sak hneh ve bawk a, Maupui khaw lam pan zai a rel ve ta ngat mai le. Heti hun lai vel chiah hian Kapa chu rawn harh chhuakin a awm dan chu a hrethiam lo kher a mai. Vir muai muai hian a inhria a, a thim mup mai nen. A lu kana han hawi a tum chu a tukhumna tluk tluk mai chu a hre chiang kher mai. Chu chuan a ti harh fim leh zual ta bawk a. A lu dawm tuma a kut han vai tur chuan an hnung khirh tlat a ni tih chu a hre bawk a. A ke pawh chu phuarin lei daiah an lo zalh tawp mai hi a lo ni. Chhinga chuan kap a rawn che leh a rum thawm an lo hriat chuan a theih dan danin a han hnaih a. An hnung khir bakah a ke an la phuar cheu bawk avangin a zuk kun hniam a. A chal chuan kap a hmai chu zuk nul thuak thuakin, Kapa, kapa, i harem, an ti sap sap a. A thiante pahnih che chang thei lovin an lum hlawm reng mai nen. Rilru mang ang em em a rei tak lo awm tawh Chhinga chu a lawm kher mai. Kapa chuan, Hranga, a lo ti ve sap a. Chhinga chuan, I bula kha a awm e, a lo ti thuai a. Tha tawp chhuahin thawhkan an tum a, an hnung khirh tlat bawk nen. Chhinga chuan a nghawng a lo puiin engtin tin emaw chuan a rawn thu chhuak ve thei ta. Anmahni vengtute chuan an thawm chu lo hriain pakhat chuan, Thawm chhuah lo khan awm mai mai ro. Zan in bak hun in nei lo ve. Am tak khan mu teh u, tiin a rawn vin khur khur mai a. Zawlbuk hrul chiah thingtuai chawn puar tia tia rinawm taka an sawh phun hualah chuan awmin a chung lamah pawh thingtuai bawk an ram leh a. Vengtu pawh awm lo mah se han chhuah mai theihna chi zia zang a ni lo va. Zawlbuka tlangval awmte pawh chu an thawm a la tha rih kher mai. Kapa chuan a lu chu arbawm tia ni mai hian a hria a. Thil thlen dan te chu an chhut let a, a ngaihtuahna chu a fim tha ta viau ve. A beng vei lam chu a kiu mum mum mai a, ngawng chhuih mai hian a inhria a. Ni e, chutianga inhriat loh chi pawh a ni lo reng a ni. Thisen tam tak a chhuak a, tunah pawh thikharin a hnawh hung reng a ni a. A theih dan danin a taksa chu an zir chiang a. A lu lamah lo chuan na nei pawhin a inhre lo va, a hmai te chu chhah luk hian a hre mai a. Hranga chu a lu lama harh viau laiin a ke lam erawh a chet thei der lo mai. Khatia a chawn puar a, feibul lama an rawn hlap pawp pawp a, a thingthi kun chal mai. Pasaltha Chunglianan Ka pani khaw hre lova a lum hnua a kawng ruh tak mai a, silai kawma a rawn chhut sawk khan hit chuai leh ṭek chuai a hria tih zawng a ni. A che zui thei ta reng reng lova. Chutia a bawk sawp reng lai chu Pasalṭha Chunglianan a kalsan dawn pah a, a ke artuia a hnar kawna an kheng leh sawk khan a hnar ruh a kheng tliak chiang ngang mai bawk a. Thisen pawh a chhuak hnem ngiang mai. Chhinga hian kut a tuar hnem ber zawk a, mahse fei bul lama an hlap rawn kha a ni mai a. Ruhtliak em a awm loh avangin tunah chuan a zia awm deuh ber rih thung a ni. Chika te pawh chu tlai thim rualin kawr kamah changel hnah zar hualin mei an chhem a, chaw an chhum ta ngawt mai a. A naute hmel a ngaihngam zan lohna chu haider lui hmiahin an thinlungah huaisenna tuh erawh a tum ran thung a. Mahni buai buai a buaiin lenglen ar khuan velah chuan zanriah puar takin an ei ve leh ta. An puk erawh thimhlim atangin a eng leh raih tawh mai a. Huai puk a han tawm khar mai chu Bulthanga te chuan hun hi rei an ti hma em em mai a, titi vawrh thei an awm si lo. Enge lo thleng ang tih chu an nghak a ni ber awm e. Thil danglam teh vak thleng ta lem lo chu a hma zanah mutmu an hmu tha lo nen kar lovah an muhil ve ta mai a. Chika muhil chauh chuan mumang mak deuh mai hi a mang ta tlat mai. A kut a thisen kai hnuangin a hai mawlh mawlh chu an en chiang a, a unaupa kapa ril a lo hai chu niin phu zawkin a rawn harh chiang kher mai le. A rawn thu chhuak nghal zawt mai a, a ngaih reng a tha thei lo. Kapa ten buaina an tawk a ni chiah mai tih chu a pawm dan a ni a. A rilruah chuan huai lalpa a rawn lang zawk a. Mahse, huai tanpuina han beisei em zawng ni theiin a hre lova, Pu Ko tlangah chuan a va dak chhuak a. An awmna lai hi Ruam thuk deuh lai a nih avangin khaw hawi lah a zau lo kher mai si. Hmawng kung lian zet mai chu han thlir chhoin a zung inphan tuakah chuan manin a lawn chho ta zawt zawt mai a. Hmawng ler lama han thlen chuan khaw hawi pawh a lo zau ta deuh e. An piah rala meichher eng chu a va hmu ta mai. Zan thla de tir lam tla lek lek tawh eng dul ruih hnuaiah chuan khawi lam pan nge tih pawh a hre mai thei lo va. An hawi ngial pawn meichher dang lah a hmu mai bawk si lo. A hmuh lah chu tau meichher chhi mai ni lovin meichher pangngai ngei niin a hre tlat mai si. A thinlung duh dan chu hnial tum lovin hmanhmawh tak bawkin a chhuk leh ta a. Hruailiana te ho chu kai tho nghalin thla eng ring chung chuan an che chhuak nghal ta a. An hma lawk atanga ding rawh u tih ri a rawn chhuak phut mai chu Pi Thawmi, Pasaltha Challiana nupui chuan a hlau kher mai. Phut zawk leh ṭe ṭhat chu a rual a rual nghal mai reng a. A pasal phenah chuan a ding zum nghal chawi mai a ni. Pasal ṭha Challiana chuan, Tunge ni? an ti chang ve khawlh a. Meichher engin a chhun chiang bawk a. Chika chuan tunge a nih chu a hre thei nghal mai a. Chutah rawn pen chhuakin Thil awmzia an han hriat chuan kut thingin an inchibai ta zawk tlat mai. Ka pate dinhmun an han hre chiah mai chu. Chika thisen zungzam leh taksa peng tin mai chuan thih thlenga ke pen a va han zuam chiang tak em. Thinrim luat vanga mengsen ram chung chuan, Pasal tha, ka lawm e. Khua kan tlai loh nan tikhan lo va kal ta zel ula. Kan tih turin min ko na riau mai ka ti tih leh kal mai chu an tum a. Pasaltha Challiana chuan, Pasaltha, eng chena chet nge i tum dawn le? a lo ti ve khauh mai a. Chika chuan, A tul chen chen a ni mai ang chu. Ka unaute ka hruai chhuah phawt a ngai a ni, a han ti a. Chu zawhna mawlte chuan Chika a thinso phut atanga rawn kai hartu a ni ta. Zirtirna tam tak a lo dawn tawh te chu hre chhuakin rilru fim a mamawh tih pawh a inhre chiang kher mai. Pasaltha Challiana pawh a sar hu lai a nih nen Chika te lam tang tur chuan a inpeih ve nghal zat mai bawk a. Ram chin hriatna in a pui hle dawn cheu a nih chu tih leh amah chu a inpeih thu a rawn sawi ta mai. Chika chuan, Tunah zawng, inhnialna hun a awm lo ve. Him taka kan awm theihna tur ka hria alawm, a han ti a. A sawina lam atanga lo man nghalin Pasaltha Challiana hmelah chuan a duh loh zia a chhiar theih nghal a. Chika chuan Pasaltha Challiana hmel chu hrethiam takin, Kan chen mekna a ni e, a lo tih khalh thuai a. Phawk taka Chika melh reng chung chuan Pasaltha Challiana pawh chuan engmah a chhak chhuak zui ta bik lo va. An let leh lamah chuan, Kan tana khuanu bel ruat i lo nih hi, Chika chuan an ti sap a. Amah avanga tun thlenga nungdama la awm a nih zia pawh a chiang khawp mai. Pasaltha Challiana pawh chuan khuanu vo bik pasaltha a tanpui tih chu a pawm dan a ni. An puk sawi chu an luah a nih ngai chuan rinhlelh tur awm theiin a hre lo va ni e. Chulaiah chuan an tawm a nih ngat zawngin Ni tam pawh cham se la, an rawn pal chhuak hauh lovang tih pawh chu a chiang a. A chhan chu, helai huai lui ruam awm dan leh an ngaihdan hrechiangtu a ni ve tlat. Khaw chhung maia hnar nei he kawrte hi huaiin an chenchilh tlat avangin a hnar pawh hi tuikhur atan pawh hiat ngam lo an ni a. Huai ho hi an buai fo na leh pumpelh an tum ngar ngar an ni tlat a ni. Chi ka sawina lai kham hnuaiah ngat chuan tute mah an rawn pen lut hauhin a ring lo va. A mi zui tur hi a dah sang em a tih ni lo se chuan huai lui ruam zuk dai luh ai chuan kal vang vang chu a thlang zawk ngei ang le. Puk an han thlen chuan Pasaltha, i awm ve avang hian ka kut a tim dawn hauh lo va nia, chi ka chuan an ti ram hmak mai a. Pasaltha Challiana chuan, Tunah chuan ka tanna lam ka chiang tawk e, a lo ti bul ve hmak bawk a. Fiah taka chi ka mita en chung hian, Tunah chuan an dam a nih pawhin kal thei zia zang an nih pawhin an nih pawh ka ring lo ve. Min rawn um theihna hnu hma kan sut pawr chuan kan chan pawh a chau viau thei ngei ang, a han ti a. Chi ka ngawi vang vang rawn rum chhuak hak chuan an dinhmun khir zia chu a hril chiang hle awm e. Rilru a ruahmanna fel tak neiin, Pasal tha, tlanchhiat hi himna ber a ni lo ve, han ti sapin Pi Thawmi chu a han melh a. Awmpuiin ngai em? An ti bul tawng mai a. Puk zau leh eng nuam taka awm an ni bawk a. A chin chiang ve ta lo chuan Awmpuia ngaih loh thuin a lo chhang ve thuai a. Pasaltha Challiana erawh chuan a ngaihtuah hle tih zawng hai rual a ni lo. Mahse an hmahruaitu pasaltha naupang tak chu a ring tawk bawk a, engmah phei zawng a sawi chhuak ta bik lo ve. Chho hrei vungin Vanlaizawl a luh a. Arpa chhiar khuan ten rawl an rawn chhuah thliai thliai lai chuan zan lai a ni der tawh tih chu a chiang hle a. Chutih lai mek chuan an kawr zawh lai a han tawp chu tlangpui lalmual hnuai maiah an awm ta der mai. Chik a mit, thim zingah pawh mi pangngai aia hmufiah bik tak chu chhawrin thlade tir liam tawh hnua arsi eng ring chuan zawlbuk chu an veh hnai ta them them mai a. Zanlai ar khuangin a kai harh a, zun zunga pawn ler a rawn dak chhuak te pawh meng mang lovin mahni mutna lam an pan leh tawh hlawm a. Chika chuan thawm nei hauh lova hma hruaiin a hnungah chuan midang ho pawh chu an bawk phek thlar hlawm a. Rim hnung lam atanga pawh an nih avangin a chhunga rum halh halh thawm rawn chhuak chuan Chika thinlung chhung ril ber thlengin a nghawr dawt dawt thei hial a. Zawlbuk kailawn hrul maia tlangval pahnih bulak lak chu thawm nei lova dah that phawt a ngai dawn a ni. Zawhte in sazu a veh ang maiin Zawlbuk bang thlawp zaih chuan an veh phei ta a. Duh tawka a hnaih hnu chuan ralvenga thu pahnih muthlu bawk bawk te chu a chet dan tur ruahman fel sa vek chungin rang mangkhengin a lo hnai zawk nghawng chu an chhawk zawk mai a. A bula mi chu a ka hup leh a hrawk zai sak thawt chu an rual nghal a. Thawm a chhuah loh nan Zawlbuk tualah chuan a bawh bet nghal zat bawk a. Mahse thawm han chhuah chi zia zang a ni lo ve. Rawn phu aih aihin a chat thla fel nghal der a. Rip kawngka phuarna chu an zai chat nghal thawt a. Chutah fiah lo ruaia a thiante lo tawmkhawm chal mai an hmuh chuan a lum pup pup thei hial a ni. Chika a ni tih zawng an lo hre rang kher mai a. An thinlungin a beisei em em. Mahse an chin a rawn hriat meuh chuan an lu in bung zar a mawi tawh ngei tura an ngaih. An phuba lahin a la rawn chimih thak mai ang chu tia an lo inhnemna tuna a rawn lang hlawl mai chu lawmluat vanga rawl han chhuah chi lah a ni si lo. An phuarna an zai chah sak chuan Chika ban chu an rawn hmer sak vawng vawng zel mai a. Kapa leh Chhinga chu mahniin an inthiar fihlim thei mai a. Hranga erawh a tho chhuak thei ta hauh lo mai. Bulthanga chuan pawnawlin an rawn kalna lamah bawk chuan Pasaltha Challiana chuan hma hruaiin an put liampui ta a. Chika chuan an mitha te chu rip chhungah chuan dah lutin kawngkhar chu a phuar leh thlap a. Duh tawk a chhaih buai phawt a tumna chu tan zui nghalin Hruailiana leh Zika chuan thawm dim tak a phen tur remchang dap chung zelin kawtchhuah lam chu an pan a. Chika chuan Kapa te hnuah chuan zuiin an hnu chu theih tawp a ulukin an thup thla ve thung a. Hruailiana ten meichher nena tlangpui khawhal an chak lutuk chu an insum zo lo lek lek chu a ni. An u Chika thupek ni kher lo se chuan an insum zo lo hial mahna. Tlangval chhuak zawt chauh hma lam thui tak thlir aia an thisenin a ngam chin chin chu ni sela a ni mai lawm ti mai duh rual an la ni bawk a, a awm ve tho mai. Khaw chhunga lang thei lo tih atang chuan meichher chhiin an hnu chu a langsar thei ang bera siam pah zelin meichher ek te chu zing takin an nawr thla a. Pasal tha Challiana te an tawhnaah chuan an chhuak leh ta thuai a. Chuta tang chuan hnu siam zelin meichher an puah belh zel bawk a. A chang leh han inthenin an hnu chu chingchi vet thei tur ang bera siamin an tlan ta puat puat mai le. Kawl a rawn en tak viau hnuah chuan an awmna mual atanga khua chu chuanin an awmna mual cheptu kawr chu an hmaah chuan infinin chumi kal zel chu ral hla taka pang lui kuamah chuan a inchhung lut a ni tih chu a lang raih thei a. Meichher pawh chu la tihlum duh lovin an awmna mual zawh tawp tur chuan an pen chhuak leh ta. Kawr infinnaah chuan tui pawh a lo tam tham ve deuh tawh a. Thui vak lo kawr chu zawh thlain lungpui chungah chuan kawi hnih danah langsar takin an meichher chu an hnutchhiah a. Hnu hma lang lo thei ang ber tura let lehin an vei lam kawr chu zawh zelin an u chi ka te han pawh leh an tum dawn a ni. Thlanin a bual huh zui chung chuan ti hi chuan Panglui thleng chu an inchhir liam phawt ngei ang. Ni khat leh zan khat tha zet zawng an hman ve ngei chu a ngai ang tiin Hruailiana chuan an thil tih a lungawi tak hian a han khi suk a. Zika pawh chuan lo pawmpui takin a lo then ve sak bawk a. Ral tawh palh thut theih reng a nih avanga fimkhur takin kawr chu an zawh let ta zar zar a. Chika ten huai puk an han thlen chuan naupang pahnih chu tui takin an lo muhil sak sak tawh a. Pasal tha chal liana pawh chu a thaw huai mai. Puk engah kapa te hmel an han hmu chiang zet chu Chika thinrimna a belh chhah nasa ngiang mai le. Inse ruh teuh chung hian lo ngawi tak rawh se. An lal in khi mei va pah ka chan tir ngei ang, a ti bal bal mai a. Kapa mit vei lam vung phui deuh chur leh a hawi her sak tul mai chu hmuh hrehawm a ti tak zet a ni. Hranga ber mai chu a thu thei bawk si lo nen. Puk chhuatah chuan a thal der a mai si a. Chika chuan, Bula, ti teh. Khawvar hma hun kan la neih lai hian chaw i chhum teuh phawt mai teh ang, an ti a. Kawr kamah chuan mei hualin maubur lian pui pui chu an hung ta fur mai a. Tuilum chu maubur lian tha tel tawla keng chhovin an hliam te chu an han sil fai a. Pi Thawmi kut lah chu a lo dam phian mai nen an tangkai pui viau mai. Zan thilah ramhmul damdawi han dap vak ngaihna awm hek lo le. A rem dan berin an zal ve tawp a ni mai a. Chika chu hmawng bul vuana muk tak a ding ran chung hian a ngaihtuah phak baka a thiante a hmangaihna chuan Huai Lalpa thil tih theihna chin hi eng tak ni ang maw tiin eng emaw tal beisei tak hian Hmawng kung lian leh sang zet mai chu a thlir chho dauh dauh a. Mahse eng thawm mah a rawn awm hlei lo va. Tuibur hmuam dah dawn thinlung rum vawng vawnga a din vang vang hnu chuan harh thut ni awm tak hian Bulthanga awmna lamah chuan a chhuk ve leh ta a. Khawfing chah dawn meuh chuan an faisa neih zawng chu chhum hmin sa in an nei ta. Vahrit leh ram arsa an neih pawh chu hem pah nghalin ei theih mai chu a ni tawh a. Pu chhungah chuan inthiar chhovin tlem tal chhing sek rawh u khai. Hetia tawm mai bak tih theih pawh kan neih loh hi, Chika chuan a han ti a. Chhinga te chu ngaihngam takin an lo muhil bawrh bawrh tawh zawk hi a ni. Thlasik boruak ngang a ni bawk a, tlangpui Zawlbuka tlangval tho hmasa ber pawh khawr hlo hlo chunga ni rawn chhuakin Zawlbuk chhip a rawn chhun dut dut tawh hnuah chuan a rawn tho va. Zawlbuk luhka atanga thisen baw nuaih mai an hmu zet chu meng zau kawkin a ri ta hlut mai le. Tlangval ho pawh chu rawn che chhuak nghal sap sapin Thil awm dan an han hriat chian meuh chuan thinrim takin lal in lamah an lal in lamah an kal zui ta nghal a. Lalpa mang fu lo lo tho hma. Meilum hnung puak a thu tum bur beng pawh tlangval ho thawm chuan a luh rang kher mai. Pawn lerah chuan va dak chhuakin thil awmzia an han sawi chuan Lalpa chu meng tur ngun chung hian Engmah pawh sawi lovin inchhung lamah chuan a lut leh ta nghut a. A nupui lo biakna pawh chu a hre lo ni mai awm hian a vaibel chu a pak sek sek tawh mai le. Khawnbawl upa te leh Lal ina chuangkai mai ngam chin an rawn luhkhawm tak tak lai pawh chuan Lalpa awm dan chu a la ngai reng mai a. Pasaltha Chungliana chu tho phang fe hian a rawn lut ve nghal hlawk hlawk bawk a. Lalpa chuan lo melh tur khui chung hian, Ralin min luh chilh lai hian i mawng a rit zo ta mai em ni? a lo ti bul hmuk a. Pasalṭha Chungliana chuan a rawn tlan chhoh lai pawha a rilru luhtu ber chu an phuh chhuak a. Challiana kut hnu bak va ni suh. Hetia hnung lam atanga min bei duh khawpa rilru chhia kan chunga a pu chu a lu mal chaw ka pe ngei ang an ti rum ve ul mai a. Lalpa pawh chuan chung aia nem chu ka hre duh hauh lo va nia. A rang thei ang berin a nupui fanaute nen an vaia lu in ka lal in hi rawn deng rawh se. Hetah engmah nghah chhuah tur a awm lo. An hnuah liam rang rawh u a han ti cher chhuai a. Pasaltha Chungliana chuan, Kan Lalpa thu chuan in beng a fah meuh maw? Khawimah va thleng hman lek suh. Kan kun hnu a chhawm mai bakah bawngbawrin an kal ngei dawn a tih leh an hnua liam tur chuan an inruahman zui ve nghal a. Lalpa bang laia silai leh chempui chu lahin a inpeih zui chu a ni ve mai bawk a. Lal luhka atang chuan tlangval lo ding ther huang tawh chu han melh kualin, Tuna ralthuam rawn lek chhuak sa chin hian min rawn zui ro. Kan vai vai a kal pawh a ngai lovang. Midang zawng chuan kan tlangval te ruang hi zah takin in lo zalh dawn nia tiin kawtchhuah lam chu tlangval 30 dawn nen chuan an pan ta nghal a. Lea rocharin hnu hma lah a fiah hmawh hle a fiah mawh hle mai a. Mahse rei lo te ah meichher ek nawr tlakna chu an hmu ta thuai a. Chu chuan an hnu chu an la dik tih a chiang bawk a. Hmanhmawh takin an liam ta puat puat a. Pasaltha Chungliana chuan ai hnah phahpui Pasaltha Khauliana bulah chuan Hlauva tlanchhia chuan an hnu pawh an chulma hman lo chu a nih hi tiin hma a hruai zel a. An hnuah tlangval 30 rual zet chuan thawmdim pawh an tum hek lo. Nakinah chuan ruam atanga an han kal leh chiah chu an hnuchhui lai chu a inthen ta tlat mai le. Pasaltha Chungliana leh Pasaltha Khauliana chuan tlangval 10 chuang ve ve hruaiin an inthen ta a. Mual leh kawr kanin eng emaw chen hnuah an han inpawh leh thin a. Tlangpui khawdai ngul pahnih te rilru pawh a nuam zan tawh lo kher mai. Mahse tawng erawh an la thlah em lo va. Hnu hma chu an hmuh ve zel tho avang chuan hma lam an pan zel lo thei lo va. Ni a van lai zawl meuh chuan vawi thum ngawt an kal hrang hman tawh a ni. Mual dung lian taka an han chhuak khawm leh chuan an hma lam hla taka pang luipui ruam lo lang chu an hmu thei ta. Hmanhmawh a kal hah an nih nen an pum pawn ro a rel tan tawh a. Mahse an hma hruaitu ten an zir bawk a. Chawlhkhawmuan han rawt ngam eih chu an awm lo. Kal zelin an hma lam kawrin finna an han thlen leh chuan Pasaltha Khauliana chuan he kawr zai hi pang luiah a inkawh khawh lut a, a hnu hnaih dan ber pawh a ni ngei ang an ti sup a. Luiah chhuk thla a an han zawh chuan meichher chhit bang an han hmu a, a thlang kawiah an han hmu leh mai bawk chuan Pasaltha Khauliana suang tuahna chiah chu an zui ni ngeiin an ngai a. Luiteah chuan hnu hma a lang mawh tawh si a. Hmanhmawhin lui dungah chuan an kal ta sawk sawk a. Awle, bung 20 na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 21 na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.